Psalm sawmpariatna, Davida hnehna hla, Aw Lalpa ka chakna ka hmangaih a che. Lalpa chu ka lungpui leh ka kulhpui leh mi chhanhimtu a ni. Ka Pathian ka lungpui nghet tak a ni a, amahah chuan rinna ka nghat ang. Ka phaw leh ka chhandamna ki leh ka kulh bing sang a ni. Faktlak Lalpa chu ka ko vanga chutichuan mi dotute lakah chhandamin ka awm ang. Thihna hruihrualte chuan mi zem a, Pathian ngaihsak lohna tuiliante chuan mi ti hlau a, Seol hruihrualte chuan mi phuar vel a, thihna tlangte chuan mi awk a. Ka mang anin Lalpa chu ka ko thin a, ka Pathian ka au thin. Ani chuan a biakinn atang chuan ka aw a hria a. A hmaah ka au thawm chu a bengah a lut ta a. Chu veleh lei hi a nghing a, a khur ta a. A thin ur avangin tlangte pawh chu a nghah chhan te lamin a khurin a nghing ta a. A hnar atang chuan meikhu a chho ta ngut ngut a. A ka a chhuak mai chuan a kang ta hluah hluah a. Chu chuan meihawl pawh a ti alh ta dur dur a. Ani chuan vante pawh a ti kun a, a chhuk ta a. A ke hnuaiah te chuan thim chhah mup hi a lo awm a, cherub chungah a chuang a, a thlawk ta a. Ani thlithlaah te chuan a thlawk ta thuak a. Thim hi a bihrukna hmunah amah hual velna buk teah a siam a, tuia thimna vana chhum chhah mup te chu a hmaa enna avang chuan a chhum chhah mup te chu a kiang a. Rial te leh meiling te a tla ta dur dur a, Lalpa chu vanah te khian a ri dur dur bawk a. Chungnung bera chuan a aw a chhuah a, rial te leh meiling te a tla ta dur dur a. Tin a thal te chu a kap chhuak a, anni ho chu a ti darh a, ani kawl te a phet tir zawih zawih reng a, a ti buai ta nuaih hlawm a. Chu veleh aw Lalpa, I zilh hau avanga i hnara thaw chhuakin a chhem vak avang chuan tui luanna te chu a lo lang a, leilung nghah chhan te chu tih lanin a awm ta. Ani chuan chung lam atangin a rawn ban a, mi chelh a, tui tam tak ata mi hnuk chhuak a, mi dotu chak tak lakah chuan mi chhanhim a, mi hawtute lakah pawh Kei atan chuan an chak lutuk si a, anni chuan ka vanduai ni chuan mi bei a, nimahsela Lalpa chu ka rinpui ber a ni. Ani chuan hmun thawl takah mi hruai chhuak a, ka chunga a lawm avangin mi lo chhanhim ta a ni. Lalpa chuan ka felzia ang ngeiin ka chungah a ti a, ka kutte a thianghlimzia ang ngeiin mi rul a ni. Lalpa kawngte chu ka zawh a, ka Pathian hnen ata sual takin ka kal bo ngai si lo va. A rorelna zawng zawng chu ka hmaah a awm thin a, a thuruatte chu ka paih ngai si lo va. Ama lakah chuan sawisel bo ka ni bawk a, ka khawlohna ata ka inthiarfihlim thin. Chuvangin Lalpa chuan ka felzia ang zelin mi lo rul ta a, ka kutte A mithmuha a thianghlim zia ang zelin, mi khawngaih thei tak lakah chuan khawngaih thei takin i intilang ang a, mi thianghlim lakah chuan thianghlimin i intilang ang a, tin, mi luhlul lakah chuan luhlulin i intilang ang. Hrehawm tuar mite chu i chhandam dawn si a, mit chapo te erawh chu i ti tlawm ang. Nangin ka khawnvar hi mi halsak dawn si a, Lalpa ka Pathian chuan, Ka thimna hi a ti eng ang, nangma tanpuiin ral ka bawh si a, ka Pathian tanpui bawkin kulh bang ka zuan khum a ni. Pathian zawng a kawng chu a tha famkim a, Lalpa thu chu fiah a ni tawh. Amah a rinna nghat zawng zawng te tan chuan ani chu phaw a ni. Lalpa lo chu tunge Pathian awm ni? Kan Pathian lo chu tunge lungpui awm ni? Chakna a ka taia mihrengtu leh Ka kawng ti tha famkimtu Pathian chu, ani chuan ka ke hi zukpui ke angin a siam a, ka hmun sang takah te mi awmtir thin a, ka kutte hi ralkap turin a zirtir thin a, chutichuan ka bante hian darthal ngul a kuai zo hial a, nangin i chhandamna phaw chu mi pe bawk a, i kut ding lamin mi kai a, i inngaihtlawmna in mi siam lian ta, ka hnuaia ka ke penna chu i ti zau a. Tichuan ka ke te i tleng lo. Mi dotute chu ka um anga ka um phak mai ang, tih borala an awm hma loh chuan ka hawi kir tawh hek lo vang. An thawh leh theih lohna turin ka sat chhawk ang a, ka ke hnuaiah hian an tlu hlawm ang. Nangin inbeihna atan chuan chakna in ka taiah mi hreng si a. Mi rawn beitute chu ka hnuaiah i tudawl ta, mi hawtute chu ka tihboral theihna turin. Nangin mi dotute chu mi hnuchhawnin i awmtir ta bawk a, anni chu an ava nimahsela chhandamtu tur tumah an awm lo va. Lalpa ngei chu an au va, nimahsela a chhang si lo. Chu ve leh vaivut thli chhem len ang maiin ka vaw sawm dep a, kawtlai chirh diak ang mai hian ka peih chhuak ta a. Nangin mite insualna lakah te chuan mi chhan him a, hnam tin lu ah mi siam a. Ka hriat ngai loh mite chuan ka rawng an bawl tawh ang, ka chanchin an hriat ve leh ka thu an zawm ang a, mikhualte chu ka hnenah an intulut ang. Mikhualte chu an zam ang a, an kulh bing ata te chu khur chungin an lo chhuak ang. Lalpa chu a nung reng e, ka lungpui chu fakin awm se la, mi chhandamtu Pathian chu chawimawiin awm rawh se. Phuba mi laksaktu leh mitin ka hnuaia tudawltu Pathian ngei chu, ani chuan mi dotute lakah mi chhan chhuak a, a ni, Nangin mi beitute chung lamah chuan mi chawi kang a, mi nunrawng lak ata chu mi chhanhim thin. Chuvangin, Aw Lalpa, hnam tin zingah chuan lawmthu ka hrilh ang chi a. I hming fakin ka zai bawk ang. Ani chuan chhandamna ropui tak a lalsiam hnenah a pe thin a, a hriak thih a chungah Davida leh a thlahte chung ngeiah chuan kumkhuain a ngilneihzia a lantir ang. Psalm number sawmpakuana, Pathian ropui zia thil siamah a lang. Vante khian Pathian ropui zia chu a hriattir a, boruak zau tak hian a kut chhuak chu a lantir thin a. Chhun hian chhun hnenah thu a sawi chhawng zel a, zan hian zan hnenah hriatna a lan chhawn tir zel a. Thusawi reng reng leh tawng reng reng a awm lova, an aw chu beng a hriat theih a ni lo. An tehna hrui chu leilung luah zawng zawngah zam chhuahin a awm a, an thu chu kawlkil thlengin a thang chhuak ta a. Chungah te chuan ni tan khian puan in a zar a, chu ni chu mo neitu tur a pindan ata chhuak ang chu a ni a. Mi chak tak angin a tlanna kawnga a tlan tur chu a hlim thin. A chhuahna chu kawlkil tawp atangin a ni a. A tlan kualna chu a tawp lehlam thlengin a ni a. A lum hre lova thuh ruk reng reng a awm lo. Lalpa dan chu a tha famkim a, nunna a siam tha thin. Lalpa thuhriattir chu a rinawm a, mi mawl a tifing thin. Lalpa thununna thu chu a dik a, thinlung a tilawm thin. Lalpa thupek chu a thianghlim a, mitte a tivar thin. Lalpa ṭihna chu a fai a, kumkhua atan a awm thin. Lalpa rorelna te chu a tak a, a fel vel vek a ni. Chung chu rangkachak aia duhawm zawk a ni a, a ni, rangkachak thianghlim tam tak ai pawhin khawizu leh khawithlar aiin a thlum zawk bawk a ni. Chu lo pawh chu chung chuan i chhiahhlawh hi zilhin ka awm thin a, chung zawm chu lawmman nasa tak neihna a ni thin. Tuin nge mahni tih sual hre thei ang? Sual inthup te lakah hian mi ti fihlim ang che. Thil ti sual lui lo turin i chhiah lo hi mi chelh tlat la, ka chungah thu neih tir suh ang che. Chuti chuan tha famkimin ka awm ang a, bawhchhiatna nasa tak lakah sawisel bovin ka awm ang. Aw Lalpa, ka lungpui leh mi tlantu, ka ka a thuchhuak te leh ka thinlunga ngaihtuahna te hi i mithmuhah lawmtlak takin awm rawh se. Psalm number sawmhnihna, hneh thei tura dilna. Mang anni chuan Lalpan chhang che rawh se, Jakoba Pathian hming chuan hmun sangah hlang che rawh se. Hmun thianghlim atang chuan tanpuina tirhsak che sela, Zion atang chuan tichak che rawh se. I thil hlan zawng zawng chu hre reng sela, i halral thil hlan chu i halral thil hlan chu lawm rawh se. I thinlung duh zawng chu pe phal che sela, I remruat zawng zawng chu hlawhtlin tir che rawh se. I chhandamnaah chuan hlimin kan zai ang a, kan Pathian hmingin kan puanzar te hi kan la zar ang. Lalpa chuan i dilna zawng zawng chu hlawhtlin tir rawh se. Lalpan a hriak thih a hi a chhandam tih tunah ka hre ta. A kut dinglam chhandamna thain a van thianghlim atang khian amah a la chhang ang. Thenkhatin tawlailir te an ring a, thenkhatin sakawr te an ring. Keini erawh chuan Lalpa kan Pathian hming chu kan lam zawk ang. Anni zawng an kun a, an tlu ta a. Keini erawh chu kan tho va, kan ding mar ta zawk a. Lalpa, chhandam rawh, kan koh hun chuan Lal berin min chhang rawh se. Psalm number 21 na, hneh avanga fakna. Aw Lalpa, Lal chu i chaknaah hian a hlim ang a, i chhandamnaah hian a va hlim nasa dawn em? A thinlung duhzawng chu i pe a, a hmuia a thil dil chu i phal lo lo ve. Thatnaa malsawmna tein i hmuak si a. Rangkachak thianghlim lal lukhum i khum tir a, ani chuan nunna a dil chi a, i lo pe a. Kum khawtlei tluana dam rengna chu i tanpui avangin a ropui em em a, chawimawina leh ropuina a chungah i nghat thin a. Kumkhua atan malsawmna nasa tak dawngin i siam si a, i hmaa hlimna in i tilawm thin. Lal chuan Lalpa chu a ring si a. Chungnung ber a ngilneihna avangin a nghing lo vang. I kutin nangmah dotu zawng zawng chu a zawng chhuak vek ang a, i kut ding lamin nangmah hawtute chu a zawng chhuak ang. I thinur hunah chuan anni chu rawhtuina mei alh hluah hluah angin i siam ang. Lalpa chuan anni chu thinurin a lem zo vang a, mei chuan a kangral mai ang. An rahte chu lei ata i ti boral ang a, an thlahte chu mihring fate zing ata i ti boral bawk ang. I chungah khan thil sual tih an tum si a, thil sual an ngaihtuah chhuak a, an hlen thei si lo. Nangin anni chu i hnungchhawn tir dawn si a. I thalhruite chu an hmai tinin i kuai peih diam ang. Aw Lalpa, i chaknaah chuan chawimawiin lo awm ang che. Chutichuan, i thil tih theihna fakin hla kan sa ang.